In zavaiin tho leh Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a, zanina lo kal khawm te, kan MPF hruaitute, khawtlang leh kohhran hruaitute, TV live leh YouTube lam a lo thlirtute zawng zawng pawh Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a, he hun hlu tak mai in lo hman mek avang hianin ka lawm hle a, tin kan bial hi i hmeichhia te sit miah lova hruaitu atana thlangtling thin kan ni tih a lang a, helaiah Christina thu a, tin AMC ah hei Pi Maawmi awm bawk a. Chuvang chuan kumin ah hian kan bial hian kan sit miah loh hmeichhe mla thar kan neih ngei ang tih Lalpa hmingin ka rawn puang duh a ni. Tichuan hun hun te a tlem avangin Pathianin a min pek hi helaiah hianin kan chhiar zar zar mai ang a, hei hi thinlung taka Tawngtaina nena ka ziah a ni a, a tul angin sawi belh a tul angin ka rawn sawi belh bawk dawn nia. A hmasain kei hi inhriat angin hun puma Pathian rawngbawltu ka ni a, Pathian hmangaihna atangin ram leh hnam chu kan lo vei ve thin a, mahse hetianga ram rorelna, politics, lama luh tumna hi ka nei ngai lo. Kum 20 chhung evangelist ka nih hnuah Kum 2020 ah khan Lalpan a zawl nei ram angin min au tir ta a, kan ram leh hnam awm dan tur te min hriat tirin mak tak maiin ni danga ka lo hriat thiam ngai loh kan ram independence tur chungchang te min hmuh tir a. Tichuan hripui len lai khan social media lamah te leh a theihna ang angah ka au chhuak ta a. Tin Lalpan min hruai tawhna leh a thil min hmuh tir te tarlanna lehkhabu A nung ka hria tih chu ka ziak bawk a, hei hi hun eng emaw chen tih chhuah theih a nih lawk loh hnuah kar hmasa lawk khan zalenna crusade kan neih laiin tlang zarh a ni ta a, ka lawm hle a ni. Pathian duhdan anga kan ram a lo awm theih nan kan ram hruaitu turte tawngtaiin kan dil thin a, kumin kum tirah khan Lalpan a hun bi a kim, fullness of time, a ni tawh tih min hrilh a, Kumin 2023 thupuiah pawh Year of Divine Completeness, Pathian hun bikim tih min pe bawk a. Hmalak dan turah Pathian aw kan ngaichang zel a, hruaitu atana nghah leh beisei te pawh kan nei a. Mahse mak takin engmah hmasawnna a awm thei lo va, chutia kan awm lai chuan tun July ni 12 zanah khan Lalpan bul tan tawh turin min rawn hriattir ta a, a tuk atangin ke ka pen nghal a. August ni 15 Independence Day-ah khan Hotel Regency-ah meeting hmasa ber kan ko va, tichuan September ni 30-ah khan Press Conference neiin Zo Reunification Movement, ZRM, pawl thar ding chu mipui hriatah puan chhuahna kan nei ta a ni. He ZRM Manifesto hi kan chhiar ve lawk duh a, pakhatnaah chuan Zofate mahnia ro inrel tura hmalak, Pathian Lalram a taka din. Pahnihna, khawvel hmun hrang hranga Zofa awmte inpumkhata kan awm theihna tura Council emaw Forum din. Pathumna, Zofate intodelhna atana hmalak. Palina, Education and Health lama hmasawnna atana ke pen. Pangana, khawvel hnam tinte hnena chanchin tha hrilh. Hei hi ZRM Manifesto chu a ni. Tichuan, Election Commission of India in kan ram inthlan hun atan November ni sarih tih a rawn puan thut khan keini pawhin ZRM hminga ding tur mi tha te kan la sawm ve mek bawk a. Mahse, a hmaa inhuam leh min thlawptute tan pawh Campaign na hun tak ngial pawh a awm tak lo avangin tun tum atan chuan aw min pawh thei ta lo hlawm a ni. Mahse, hun chep tak karah Lalpa tana ding ngam tur zawngin zalenna crusade chu October ni 16 atanga ni 21 chhung khan kan buatsaih a, ding thei tur sawmin kan la au zui zel bawk a. Lalpan tute emaw min pek kan la beisei fan a, chutih lai chuan October ni 18 ni lai ni kar hmasa mai kha a ni a, tlaiah khan ka inbual laiin Pathian dar thum minute sawma la rik lovah khan RO office ah kan lut fel hman chiah a, thaw sa hluamin kan va thleng a, tiang khanin ka nomination paper te an han en dik a, tichuanin a fel thlap a an hriat avangin min pawm ta a, tiang chuan last minute ah Pathian thu awiin ka rawn ding chhuak a ni. Chutih rual chuan last minute a ding ka nih rual hian Lalpan he dinhmun a ding tur hian kum 20 chhung min buatsaih a ni tih hi ka sawi tel duh a. 2011 ah khan hun puma Pathian rawngbâwl hian rawngbâwlna hi ka ṭan a, khang chhung zawng zawng kha Lalpan he ram tana ding tura min buatsaihna a ni tih hi ka hre chiang hle a ni. Tichuan, kan ram chungchanga Lalpan min hmuhtir dan chu hetiang hi a ni a, hei hi ram hruai ka tum dan pawh a ni e. Pakhatna, kan Pathian nungin min pek a duh a tha ber chu milem Pathian betute hnuaia kut dawh leh rethei renga awm tawh lo turin mahni a ro inrel independent nation ni turin a ni a. Hei hi kan hnam zawl nei kalta te pawhin an lo tlangaupui thin kha a ni a. Tin, kan hnam pasal tha te pawhin rammua an nunna hlu tak an lo hlan chhan pawh kha a ni bawk. Pahnihna, he kan ram independence mahnia ro inrel hmu thei tur chuan kan hnam peng hrang hrang te hi kan inpum khat a ngai a. Hming khat, nomenclature, atan Mizo tih emaw a kan inchhunkhawm pawh a pawimawh bawk ang. Chumi tur chuan tunah hian Chung lamin mak tak maiin engkim min rawn thawhsak tawh a. Kan hriat angin kan unaute Zoram, Myanmar, Bangladesh leh Manipur lama awmte harsatna hmangin hnam inpumkhatna a thleng chho mek a nih hi. Lalpan Independent Nation min pek hunah chuan tuna kan awmna Mizoram map te takte chauh hi kan ram a ni lo tih kan hre thei tawh ang. Tin, tuna keimahni ni lo. Kan ram chiah duh a, min hmangaihna nei miah lova min enkawltu leh awpbettute India, Myanmar leh Bangladesh sorkar hnuai atang hian kan zalen tawh ang. Pathumna, he mahni ro inrel Republic of Mizoram thleng tur hian chunglamin engkim a peih tawh a. Zofa khawvel hmun hrang hranga awmten inpumkhat leh inlungrual a, United Nations, UN, in nakum 2024 a kan hnam tana duhthlan theihna hun a hawn tur Self-determination tia an vuah hian Independent Nation chu kan duh a ni tih kan hriattir tawh ang. Chumi atan chuan Kan hnam aiawhin Council Forum kan din anga, kan Assembly House-ah ngei kan pass ang. Chumi tura kan hnam tana Assembly House-a au chhuak tura lo ding ka ni. Palina, kan ram mipui nawlpui hian he Independence chungchang hi zirtir, educate, kan la ngai nasa a, tuna awpbehna hnuaia kan dinhmun leh nakina kan zalen huna kan awmdan tur that zawk tur zia te, Inhrilh hriat mawlh mawlh kan ngai a, chumi atana tlang au tura lo ding chhuak ka ni bawk. Pangana, tin kan ram rorelnaah hian Pathian duh dan ang takin, dik takin, amah ṭih chungin mipuite hmangaihna tak tak nen ro a rel thei a, Chutiang ang taka Pathian miten ram an kaihhruai chuan kawng tinrengah hmasawnna leh damna a thleng thei a ni tih lantir tura lo ding ka ni bawk a ni. A dawtah chuan Aizawl East ii bial chhung bik tana hmalak ka tum dan Hei hi MPF ten joint platform, hemi common platform an buatsaih dawn tih ka hriat khan ka lawm em em a. A bik takin keini campaign na hun nei ve hman lo te tan phei chuan a hlu hle mai a. Tichuan kar hmasa ni lai thawh tan zan tila zing lam dar thum vel hi ni tawh a, ka tawngtai a, Lalpa, kei aiin Aizawl East ii bial hi i hre chiang zawk a, mipuite dinhmun pawh i hre chiang zawk a, an tana mamawh ti tura min tih te min hriattir rawh tiin ka tawngtai a. Tichuan Lalpan min rawn hriattir a, ka mobile phone ka la a, zing dar thum vel a ni tawh a, ka khumah hian mobile phone ah chuan ka ziak lut ta nghal mawlh mawlh a. Hetah hian veng chhung mi leh hruaitute tumah ka be rawn lo va, Lalpan a min hriattir ka ziah chhuah te chu heng te hi a ni e. Pakhatna, mla fund atangin veng fai lawmman siam thin a ni ang. Pahnihna, Poor Fund leh Emergency Relief Fund siam a ni ang. Pathumna, mla fund hi mamawh dana zirin duhsak bik veng nei lova sem rual a ni ang. Party behchhan ka neih loh avangin duhsak bik ka nei dawn lo. Khawtlang hruaitute, Local Council, yma leh MHEP te, Sporting Club leh pawl danga hruaitute nen inrawn tlanga hmalak thin a ni ang. Palina, Zirna, Education, hmasawnna ngaih pawimawh a ni ang. Kan bial chhunga zirna in tin te ka tlawh chhuak vek ang a, enge an mamawh leh an harsatna te ka enpui ang a, tanpui dan tur ka ngaihtuah ang. Kei hi zirtirtu ni thin ka ni a, school hrang hrangah ka thawk tawh a, school te pawh ka lo din tawh bawk a, chuvang chuan hemi education pawimawh zia hi ka hre chiang ve hle a ni. Tin, kum tin mla fund atangin bial chhunga zirna lama ti tha te lawmman ka siam thin ang. Pangana, hriselna, health, lam ngaih pawimawh a ni ang. Kan damdawiin Civil Hospital te, Health Clinic leh Sub-Centre te changtlung zawka a awm theih nan hmalak a ni ang. Bial chhunga damlo harsa zualte tan mla fund atangin sum dah a ni ang. Parukna, Veng chhung, kawng, tui leh eng te tha zawka kan neih theih nan hmalak a ni ang. Pasarihna, Save Chite Project kalpui a ni ang. Hei hi naupan lai pawha Chite-a lo kal thin ve kha ka ni a, Chite lui te hmu phak kha ka ni a. Chuvang chuan hemi Save Chite Project hi ka rilruah a thar hle a ni. Chhinga vengah te naupan laiin kan awm a, Saron vengah te khatiang ang khan. Tichuan pariatna kan hriat angin kan khawtlangah zu leh ruihhlo a hluar nasa a, hemi tirem tur hian veng chhung duty te kut tih chak a ni ang. Heng mite enkawl dan tur ngaihtuahtu committee din a ni ang. Pakuana, veng chhung hmun pawimawh leh a tulna lai apiangah cctv dah a ni ang. Sawmna, kan rilru lam hriselna turin veng tinah Moral Reformation chungchang inzirtirna pek thin a ni ang. He hunah hian mithiamte leh rawngbawltute rawih leh sawm thin an ni ang. Sawm pakhatna, infiamna sports lama hmasawnna atana atan infiam infiamna chi hrang hrang promote a ni ang a. Ram pum huap a lang tham te hnenah mla fund atangin lawmman chawimawina siam a ni ang tih te a ni a. Tichuan, eh, hel East 2 bial mipui tan a eh, ka rawn ding hi eh, ka tha ve dawn hle a inhriatna ka nei a. Chungte chu a chhan pakhatna ah chuan Independent candidate ka nih angin party mi leh sa duhsak bik ka nei dawn lo. Pahnihna, party zawm bik nei lo ka nih angin bial chhunga awm veng hrang hrang tana hmalak dawn reng rengin unit leh block hruaitute tih lungawi phawt ngai lovin khawtlang hruaitute nen a tul anga inrawnin committee te din a ni ang a, rualkhai takin vengin a mamawh ang zelin hmalak a ni ang. Pathumna, Pathian rawngbawltu evangelist leh zawlnei ka ni na a, ka rau bo san dawn lo che u kan ti ni. Kan rawngbawlpui kan rawngbawlpui thin pakhat chu englai pawh mai hian a khu deuh vut vut thin a, fiamthu leh thu pangngai hi sawipui hleih theih lo va, nang chu chung lamah i awm deuh reng a, lo chhuk thla ve la inkawm ang te kan ti thin a, khatiang reng kha ka ni dawn lo. Keimah hi mi pangngai normal deuh, fiamthu pawh duh ve tak, ring deuh deuha nuih te pawh ching ve ka ni a, tin ei rawngbâwl te pawh hi ka thiam em em a, ka bai siam pakhat phei chu pasal zawnna bai ka nei a ni. Mahse, a ei turin a la ei fuh loh vangin ka la nula ta rih nih hi. Nichina ka sawi tawh ang khan unit leh block lamah party hruaitute mitmei ven ka ngai ve dawn lo va, chutiang chiahin pasalte leh chhungte mitmei ven tur pawh ka nei ve lo bawk a. Lalpan min hruai anga free takin bial mipuite leh ram leh hnam tan ke ka pen thei dawn a, hei hi a hlu hle in ka hria. Palina, mi harsa zawkte ban phak a awm thei turin retheihna leh harsatna tinreng ka lo paltlang ve tawh a. Bial mipuite harsatna kawng chi hrang hrang, taksa, rilru leh thlarauah te ka dinpui anga, ka ngaihthlak sak anga, ka tawngtai sak thei reng dawn a ni. Hei hi bial mipuite tana ka hlutna deuh tur a ni. A chhan chu ih kum tam tak chhung hei hi kan tih mek leh tih reng a ni a. Awm hmuna min rawn pan thei lo te tan pawh phone leh message in, WhatsApp message te in in harsatna bial mipui ten tawngtai pui in ngaihna te in rawn thlen thei reng dawn a ni. Tin, chhungkua zu leh drugs ina a tih buai ve thin te dinhmun pawh hrethiam turin a taka lo tawng ve tawh tu ka ni bawk a. In natna leh rilru hahna thinlung hliam te kha ka hriatpui, Hun a tawp ka e. feel pui thei dawn che u a ni e. Ka lawm e, in zavaiin Lalpan malsawm cheu rawh se.